Mizoram ko ran hruai tu committee MKHC Paul zom tak kan nei nge ya enge adin chan le athil tumber ti aro ka hre phavelem hleilowa tunlai tak hian engna ber nge an buai pui an tul hlem ti po ka hre heklo Manipura namle namkara buaina thleng mek phena hian sa kho in do na ain phum chiang maya Christian te biakin tam tak hal ral ani towa voin thleng hian an thlawang hauna thuan soyom po kala hre hau lo mai Mizoram State pon lam thil mani se an thlawang hauna thu moi tak an soi hi kalo be seite lul veinen le arja sanga newsia ha party rang candidate kai noya lungoi lo teu hei hi lo hre teu candidate ni hi ram mangai tak tu tan chuan thil hu phur omle kan ram kalphung le re thei dan ngai tu chuan thil chak omani hau lova candidate in ni lo wang hian engwangin nge in lungoi lo mai le kan emele minister kan lo hron to ho hi in ot vem ni heng ho thi kalung oi lo in ni chuan in va khongai thak don veo tuna kan din hun me ka hi chuan MLA minister ni hi ram mangai tak tu tan chuan thil hu phur om ber atling hi alo me candidate ni hi kan ram siam that na ber ani lova mi pui ni na tang po hian ram hi siam that thesin ato bera chuan zoram mi pui te ne na ka soi du chu zoram hi kan mangai taka pathian zana le twina tak thin lungpu kan ni chuan congress te MNF te BJP te hi vote lovila ram mangai tak tu kan ni mai ma se heng party pathum ka soi ho hi kan la vote du chung chuan kan ram hi kan mangai tak lo mai ni lovin pathian po hi kan za lo mai po ni lovin athu po kan zom lo top ti na niang kan ram hason du tu le ram vei tak ini chuan congress MNF le BJP te hi I vote hlu tak kha lo pelowang che Emmanuel pa rem na le muan na awm theinan congress le MNF ho chuan mi pui du dana in nuk niam tonin kumsang ha zakwa samriat le paruka rem na tan central congress te rotna chu atakin anti pui tlinga du thu sam lo hle rima se aizole district khopui tin kumsang ha zakwa samsari velai mitha alo lang thin an thora sengin tuna kan zoram dung le khovel dai dar ve thei to in zofa te kan kat nuk tamai avaro puiem khopui le thingtlang lama te chuan sanga zakwa samsari hun laya kan ngai tualet som velin kan lo thang ta vut mai mi then khat chuan ka dream le thum ka nei thei to antita zuknia ZPM hian in soi chena salutuka an mania wanga MLA hausa asang theyang berdin hun lua thei turin in ngai tuana an da dai to wanga ni lo mo arambuai thim chalai ngai tualet ve teu anni pani hian an beiron lo na chan tur cheu han soi teu a choi sang tu te chu in ke pha hnuai da tumin in bei tlatalom mitum rule tai matak tak kho chuan tu ma anot bik to lo an nei to kan lungoi ve tlat to thlai le sumdon rang awangin an hausa ta thur mai heng thleng theya siam tu chu in soi chiat nem ho MNF le congress te an ni mi pui taimak na taka an hruai lu ta tumru thei turin an zirtira an loading chuak ta zo ka ni e liana haizol ZPM ma virra tak te thiam taka sarkar to rondem thin tu te khan lo ngai tu ve teu thil reng hian om hun te om lo hun te nei thin sang hazakwa samruk paruk chuan ram ma buai tana sang hazakwa samsari pariat velin an lo letle khang hun khan electric hi nga tinge kan nei lo ram buai lai khan nga tinge building kan la nei lo eng man ti lo kan ti ve mai don em ni man ni lo ka piang party no pang tak angalang party tin rut kwal to tu teu in chuan vor te hi mi hian ring tak se MLA a hian an tling deu rengin karing manin mulian te hi mi hian an mulian du lo ang reng viau ta ang se tin ramkal siam anahan herkwal koi satea antum ber chu lalvea dudan dana ram hi suwa samani mai nilo se party pakhata kumhlun ve mai om adik wang intimo adik tok lo na le athu soi thin to po hi lakho mila anin sual nukin karing thutam tak soi thin tereng reng hi mi thatak an nilem lo du viau kan sarkar mek chief minister ngei po hi ama chawin atui khur mu athala afu theilawani hi mo thil tha chu ti mai tur soitam lovin mitong kam thiam lo chuan ram that nan atakin alantir mek zele elar changte khai tun lai mizoram thil thleng lar tak pathum karon thril leng cheu
pakhatna MNF le Congress ten ZPM beinan pulal du amale puke sabdanga in ngei lo tir tuma an thu vordar chuan mi puiril ruwa na athok thuk theilowa asoitu te point an oi chuang lo pahnina Manipur boina hian kan rilruwa lua khatin mizo mi puiril ru ana ema kan sarkar la chuan o chuangam lo nge nia achin feldan thuruk a hria poni mana Modia Prime Minister te po na takin remna zongin akar ve turalom BJP kan thlop na hi kan ditopang te po ti ve se pathumna Assembly Secretariat ta nalaka anjengai bok an chualeta MSU ten thil fel lawa omnin an hria atop thlengin kan zui don an tia pathian minglam reng chungle nam party ti hi athu chawa soi hi ani nomta pathian tel lovin ka kalngam to lo an tiem ni kha thudang abikin MNF hian sarkar thar lo piang tura eng policy nge mi puite min tiam le faksel kal tlang hian ka zote tuna SCDP nuai thum semlova sing ni le sanga an sem hi chu kumsang ni le som priya tamin tiam khania leiba tlemte in min rule zeu ani hi hei hi an ring le mai don em ni le amak intivem a puipi Pakima ITI intite Petroit intite ho hian ZPM man ngai sana wanga anron selve zia hi kangai sang hlom khop mai Congress Party hi Mizoram sarkar se tilamain ZPM man sarkar lo hi an hlau ni berin ka hria ZPM chaklo hlau hian ZPM chaklo na le thatlo na anron au chua pui hi ZPM tan in siam thatnan kan lo mang hlau thunga kan tan star campaigner hian ni ringot mai an chunga kalom tak zetani tun aina sa hian maron la le se ZPM chukan lom ngotang Congress Party hi Mizoram CID reporter anda nilviau mai sia pakima ITI te ho tan chuan beseina sang tak naya tui pui vak tur hi ni loti hi Mizoram mi hringa vote thak thei to chin chuan kan hai si lova chuwangin MNF le Congress Party hi chuasan hum se ZPM Party ya hian ram hluizia pain in thlahung lovin kalphung thar policy ya thei to pazoram siam thatur hian lo lu zel ro se kan lo welcome rengani e ram veitu te veitu kolasipa Manipura zo na thak kan unaw te buaina to mek hi puhola chief minister lai chu ni se heti mai hi chu ani hau lawang puhola chuan zo na thak kan unaw te thlawang hau hi atina ve thina sin angai vung mai lom le tuna pulal so tele hote tlemte hian serafi memo inti hian Mr Clean intin a cheber chua hian an han chua puhola wanga hetiang din hun thleng theian ni ti hi in rero se puhola hova Congress aro pui taka siam tu senior te po za derna nei mialo chuta achia zong hi puhola mo puni oma ngai theya an chevel hi kan thlir renga engchen nge an thlen thei kan la hriang chu tin pukes thanga soi hi adik zok nge niang mi pui te ma engma asoi fiangam lo te hi amak kan ti Congress pa MLA seat somli chau Mizoramin kan la nei miau mai sia hetiang ani wanga ani turang ang ni puingam lo tura ZPM party in Bialville tuan han puang roi mai hi chu a huai sen thlak ang reng hlea chuak le lut anin sul pel tanak nak reng ani hi hei hi rem changa la ham that na chan nge tumin an khing pui party te lain uchuak takin thedar nan lo thok mek boka pui mup angreng takani rualin ZPM party hian zoram hi minlo al ne taber zo kani hi mo chuti lain party dang te hian an candidate tur hian puang ve chia sela nui anti zaviau lawang ti hi asoi thei haulo tu na pangin an minister tela an tlan chekwal na sain thren khat lain bo man lo do kwal ve reng bok nen kan munom choviau don ni te poina lange Jonathan apu mi pakhat khan sanghazukwa somruk paruk buai malam khachuan Mizorama namdang vai antam thin zia kha soya rambuai nuero chuan MNF hlawa wangin an chuaka tun thlengin vai an tlem phata tin MNF party kharon faka ma se rambuai re nu remnani po akum samthum pasarina kan man mek nu hian vai chuan pung hluai chuang lo ani hi the most peaceful state minti narama hian vai antam tak hluai lo na chan chu MNF wang ani haulo party ruichil ho hian du tokin thu ron ziak ma se adikle oi om taktal nimol ro se kan ti ve ni ye political party a inziak lut velo te hi kan lo zalen ber mai party a anlom lu te angin a base se hriat hle mai antile party chua san te candidate achan lo wang tia
min an soi zui yang hian soi zui kan ni velo kan du party chu tu ma mit mei veng ei lovin kan vote chat mai ni ka thian pa poin kan hron to ka be se yang ni lo ti ka hriat ai chuan kan la hron lo an chiat an that po kan la hriat lo be se na kan nei chu ka vote mai lo na ka atia an chiat an that kan hriat to le kan la hriat lo chu pat la khata khai thu om lo ani ber chu florai pu Anti-Corruption Bureau ACB chuan airport chungchanga Chief Minister thiam lo na an mulo ti chanchin buwa kan muleta mani chunga thunei tu de sul nu chui chu huaile rin nom har sa ni YMA MZP MUP le MHP te hi chuan chui sela anthil mu adang nge yang dan lova anthil ti Thailand sakngam hau lo tur han chui tir kha thil ho tak sum le hun le tha central na mai ni na lang hetiang thil tul lova in general hi ching fo to lovin thil dik lo hai chuaka thudik puangam tur CBI in an chui huna ala chiang mayang ti hi mi pui nga le be se ni prema zadeng mi then khathi chuan congress hi an lo tan ve em mai sia apoi love in that thei reng lo na bo ma khan lo tom ri mai teu BJP nen chul khat kwal Hindu party in nimia wa Tren khatla hi kamrulate mazumdarate tu temo indu sakle lal uchuak na party a hian antui viau boxi keini zong kamrula changte le mi pahni pathum lek du sakle na mai tur chuan vote thak kan tum tolova mire thei thleng phak tur party ngei mai hi vote kan tum ta e neutral chiang le lutuka mizo te Christian kan nia kan pathian in ami te ta na rorel tu ra du tui je hretu te kan ni keini zofa te hian ringlo mi te kal phung en tonin lal thanda na po pathian du dan kan ngai pui molem lo thin in alang kan thlan lal te point pathian an trin na lang lem lo chu wangin ngai tu na thar mangila kan pathian hian kan rorel tu ni thin te hi rorel zel turin min du sakangem thangnon zel turin min ko muin kan hriaem nge rorel tu thara nei turin kong thara zo tur min pe ni lom ni a thar be sein malam ipanangu pathanga aizol hun thar veng leimin mani loka an thian faya furlai ania tlale mai theidin huna ading ti an thereng chung hian a helna sakor tui chun rot an siam thamai lova mipuin harsatna kan to phathin apoi tak zetani kan sarkar hian a helna PTC atanga sakor tui chun kong hi siam thawat se kan wa han ti takem mipuin harsatna kan to lonan zetartia zetke ZPM chuasan tu te hi ka khongai tun ma ram hlui zianga politics hi din hun thachan na sum siam na industry manin haivur na nga an ngaya wangin chutiang chance an nei don lo ti an hriat tak wang ania mani ham that na u mia lo ramtan chawangai tua pathian du zong ani ti hria neutral ho hi chu kan buai chuang lo politics samani hlok na zong velova zurui chungin atong traya kan nui liam maya eiru tong traya ro kanamen puile sia zurui chunga in khom chu pathian le biak in zalova kan ngaya eiru te in khom chu tu man kan dem ngai lo zurui chunga pathian thu soi chu kan dewa eiru te pathian thu soyero kan hallelujah theile si kan nun lem lutuk hian kan ram ati chhezo ta ni hi hidden life